ka channel lo thlir tu te chi bai le vek ule tunchung kan video chuan hei Maipawl thar te lo hun chho le chanta a chuwang chuan Maipawl sweet Siam dan chidang kan tilang le anga hei Maipawl hi hei tuna kan hmu ang hian sin te te in kut zung chal ang chen lek lek te hianin kan siam don ani chuan hei Maipawl kha akor ka vela chumi zo a achung achi te achung duplai ang kha ti hian ka paya chuan hei ti hian ta tiang ang hian ka zai bung le ku zung chal chen tur ang vel lek lek te khan ti hianin ka zaya hei tiang chen lek lek te hian ka zaya chuan a phek lai zong hi a hlai deuh hlek ka wangin hi kan du chuanin ti hian a phek deuh po hian kan ti theya chuanin kan du chuanin kha alaya hei ti hian tiat kan phel le theya ti khan french fry ang tiat lek lek te khan tiang te khanin a siam theya he tiang hianin ka du jok deuh ma awangin tiang hian ka chana alaya ka phel le a chuan hei akor hring lai akor kan vel pandeu wanga lo hring ka tiang te po kha kan payanga chuan hei ti hian tuya faidewin kan silanga chuanin kan sil zo a chuan hei tuidang kan langa chuta chuanin thirfian chan ve vel tur om ang kha chinai uwa e na chinai kha Maipawl sweet siam na dang video po khan kha zona tam em a chuan chiang takin kan soinga hei kuwa a kan eitel thin chinai kha ania thirfian te chan ve kha tuya ti hianin ulung dewin ka choka hei tui kha lo war pu phut ta a khabi tui war pu phu ta khanin kan Maipawl chansa kha kan da anga ti hian zan khwa in ka chia zan khwa kan chia chuan hei ti hian alo khong ta feu meya kan Maipawl kha chinai khanin alo ti khonga kha kan chum huna po azor zun chome kan chum min zor zun ang khan azor zun don lawa a khong don ani chuan ta hian fai dewin chinaya tuya ka chiana ka kan sila voi tam tak voi som chuang vel ka sila kan nuaya tiang khanin ka sil zon nuwa tui sawa ti hian ka thlaka minute som panga vel tui sawa ti hian ka chum sau bor anga Asia the dan tur chu hei Maipawl alo hring bar deuh hmul ta atira chuan hei tuna chuan a hmel hi alo danga tlemin alo lang tlang deuh lek lek ang hian hei a hmel alo min to kha chuan a hmel kha Asia topa Asia than velu tukani khatiang thleng kha kan chumanga minute som panga ti borvel chum sau bor a chumi zo a chuanin tui hi kan bun thlile vek don ani chuan hei ta hian bel pakhata hianin chini nau khat kala a chuan tui nau khat ka tel buka te na nau kan nei kher lo pon hei chu eina a bol kan man ang thin soup bol ang ka tiang te man theya thingpui in na nau ti po a man theya chuanin ka tiang ang khat kha kan chini nau khat le tui nau khat kan manga chuan khata khanin aron sawa chini alo ral ve le khanin kan Maipawl kha kan thlakanga ti hian kan chuanga nga akha tokin kan chokanga chuanin chini tui hi kan chuang kang vekanga tiang thleng kha kan chum don ani chuanin katianga kan chum sau kha chuanin a chunga khanin chini tui kha alu tanga chuanin apon lam rau si khan a chung lam kha khorau ni lo khan a omanga atui em a hei ti hian tui po alo kang tela ti hian akang chak thleng hi kan chuanga nga kan chocolate pa deuh reng bukanga ti ud lo turania chuanin atui te lo kang tak nuwa kha chuan kan du le gas te kha kan si manga chuanin atui lo kang that vek atui engma a om to lawa chini chau kha a om to ani chuan gas kan off anga ti hian kan chukanga ama in lo hul phak to mai don ani hei ti hian lo hul phak to a kan da dayanga chuanin a ei thei ani me ani fridge po da kherangai dawa a chemei mei don lawa ti hian
amaro chu kholum lai chon fridge da avot deuh rei ti hianin kan du'a atui no pangte pun tuian ti a tikhan olsam tewin Maipawl sweet tui tak mai kha kan lo nei ta ani khati zong kha nia tu mutalin in lo changkai pui le nge ka be se